Tunah chuanin Independent Candidate Pu Hriata Chhangte hi eng nge sawi ve in lo en teh ang. Pu Hriata'n min pawmpui. A lawm awm e. Pu Hriata lo ngawi rei deuh hlek tawh a, hun hun kan pe ve leh a. Pu Hriata hi kum nga kal tak khan a lo in candidate tawh a, kha kha political ah khan i hmel kan hriat larna tan ni pawhin ka hria a, tunah chang ngei pawh kan rawn kawm che a. Tunah hian enge i thuken ni ta a hma khan vote te kha i hmu tam lutuk lo va, tunah hian i rawn ding leh a, enge ila i tum a la ngai em tih atang hian kan tanpui teng che. Nia, kha ka nge ni kan bjp Vice President in candidate au in thu sawi a, Pi Ritainama au in thu sawi a. Vawinia pathum thu te ringawt pawh hi MP nih tum kan nia. Ka lo ngaihtuah chu MP ni tur hian thiamna hran pa emaw background hran pa ngai lo a. Mi kum 25 tlin a, Indian citizen a ni a, mi a nih loh chuan contest thei vek mai a, kan background hrang hrang kha interesting em em a ni. Tuna mi rawn zawhna chiah kha tuna ka rawn chhoh pah a, mi dawra ka lenin mi pakhatin min zawt a, Pu Hriat i ti leh dawn a mi? a ti a, ti leh dawn e ka ti a, independent in. Ngatinge i ti leh dawn a? Ti a, aw MP nih ka duh a ka ti a, a ngawi hmak a ni. MP nih ka duh avanga ti ka nia. Chuan 2019 atang chuan kum nga in ka lo upa tawh ta a ni. Kum nga experience ka nei tawh ta a ni. Bjp ka lut zuai hman a, Congress ah ka lut zuai ka ban ka bang leh ta a ni. Chuan ngatinge independent kher tih lai tak kha ka sawi leh duh a. I mi tam tak chuan Congress candidate nia MP chu tura mi ngaih laiin a kal a kal a mak deuh mai chu Party ah khanin election kan neih hma chuan party chhung election kan neih hma chuan Pu Hriatan a ti ang kan MP hual a ni tih kha Mizo tawng a sawi dan pangngai a ni. Party party chhunga Mizo tawng hi a lo dang ve hle mai hi lo ni. Party kan inthlang a, a line lo lamah ka awm chat ta. Pu Pate a line lo, Pu Zodintlung a line ah ka awm a ni. Tah khan Pu Hriata MP tur an duh kha an duh lo leh ta thut a ni. Chumi awmzia chu Mizo tawng kan hman dan kha lo inang lo hle tawh kha lo nia. Chuvangin kei chuanin khawnge MP nih ka duh tho bawk. Congress chu rawn perh ve khawp mai kha tah kha chuan maw? Ka ti ka ngaihtuah a, ka ingaihtuah lungpawmna khan tiin ka ngaihtuah chhuak ta a ni. Congress ina an candidate tur atana min duh lo emaw min tih loh tih chian hma khan Khawnge, ka inngaihtuah lungpuam a ka ti a, Congress atangin chhuakin independent ti leh bawk teng tih rilru lian lutuk ka nei ta a ni. Chutah chuan mi tam tak chuanin bjp ka ti, Congress ka luh chhan kha MP nih ka duh vang a ni. MP ka ti tawh a, vote hmu tam lo, one two six seven five ka hmu a ni, singkhat sang hnih zaruk 75. Social media atang chuan tam ve lutuk a ni. Tin kha kha ka rawn ban atanga thla thum vel a la nia. Chuvangin ka ngaihtuah vang khan party best a ngai ni tih ka hria. Ka party best tum ber Congress Mizoram party changkang ber a ka ngaih. Ah pawh chuan ram leh hnam aiin party ah kan buai ni tih kha ka hmu chhuak ta a ni. Chuvangin Congress MP niin kut phah in lo tling tak pawh ni la Delhi tlangah khan Rahul Gandhi ten Mera Mane Bola an teng deuh hlek khan Rahul Gandhi te thu lo khan kan che thei dawn lo ni tih kha ka ngaihtuah chhuak leh a ni. Chuvangin pu te hranpa nei lova mahni duh tawk duh thal a rak ve ka duh ni. Chuvangin independent risk leh teng ka ti a ni. Tin independent tun tuma ka phurna em em chhan chu eng dang a ni lo a, nikum tawpah khan Mizoram politics ah kan harh thar a ni. Party based lutuk lovin zpm chu kan la hre lova, Congress mnf kan en tawh a, Congress term nga mnf term thum a kal mek a, Mizo mipui ten kan zo chhangkham hman a ni. Chuvangin zpm a rawn inzuar ta a, Aizawl South tu ngei ngei pawh Doctor Malsawma chu tling tur a rin vek a ni. Zpm pawn an ring a, mnf pawn an ring a ni. Mahse kha inthlang a tling chung tlat awm mai ni. Zpm kha tling daih mai ni. Chumi awmzia chu mipui khan khang ho party base lutuk a politics khelh kha a thring a ni. Maw? A changkan lo thlak a ni tih kha an hrethiam tawh a ni tih ka man a ni. Chutah tak chuanin mipuite sawrkhar kalphung thar mipuite sawrkhar an teng chiah khan le Mizo voter hi a changkang tawh khawp mai. Chuvangin Congress ania Congress kan vote thanga pi leh pute atangin ti kha an awm tawh mang lo a ni. Chuvangin an en vang vang a candidate tha an tih chuan emaw sawrkhar Kan lo ti tawp lawk ang a, tuna Pu Hriata sawi sawi khi kei pawh ka ngaih dan chiah a nia. Ih kan ram hi hma a la sawn theih lohna tam tak chu tin democracy kan tih a mipuite ah rorel mipuitena rorel tun thlanna ram a ni dictatorship kan ni lova hemi hi a nihna takah chuan democracy hi democracy a nihna ang hian kan practice lo kan hmang lo hian ka hre lutuk a a chhan chu dictatorship han tih em chu a ni lovang a mahse. Mnf party member an tam chuan mnf an tling thin, Congress party an tam chuan Congress party an tling thin. Khatiang kha hetah tun hma lampang atanga kan politics lo kal chho tawh dan kha a nia. Dik chiah chuan ah dawt ka sawi lovang. Congress pa chuanin a in candidate lampang kha an chhut tawh lo reng reng tunge kan ram tan tha ang tih ai chuanin kut phah a lo lan tawh chuanin kut phah zawnah khan a hmet ngei ngei emaw ballot paper hman a nih lai chuan a thlak ngei ngei ang. A chhan chu a thisenah khan Congress a awm tlat tawh. Chutiang chiah chuanin mnf pawh a ni tho. Mnf an nih tawh hrim hrim chuan tu pawh lo in candidate se zawh te pawh ni se an vote ang tih tur khawpin mnf khan a bual a a. Kha kha dictatorship chu a ni em lo, amaherawh chu democracy kha kan practice lo rei khawpin ka hria Mizo te hian. Frank taka sawi chuan. Tichuan tun hunah hian mla inthlan a lo awm ta a, vote ah khan ni e. Kan mla, zpm mla zawng zawng vote hmuh zat kha turu lutuk a ni. Khati ang zawng zawng a thlen theih nan khanin neutral vote chu a awm ngei ang a chiang reng. Neutral vote bakah khan mnf pa khan zpm a vote tih hi chiang a, Congress pa khan zpm a vote tih hi chiang. Kha kha zpm an that ta e tihna ni chuang lovin en chhin chakna te tin ZP eng nge mnf leh Congress te chu kan lo en rei tawh a, ah hei bak hi chu thatna tam tak an nei maw ah thil tih that tam tak pawh an nei amaherawh chu hemi level ai sang hi min thlen pui thei ta lo a mawni le tihna rilru kha mi mipui te ah hian a awm ve tawh bawk a. Hmasawnna chu awm teh meuh mai sawi tur chuan mahse next level thlen kan duh a, chutah chuanin a pawimawh ta ber zawk chu Pu Hriata chhangte rawn sawi ang chiah khianin mipuite kan thang harh tawh a ni. Ram tana tha tur vote chat chat anga democracy khi democracy a nihna ang taka kan practice a nih chiah chuan ram hi dik chiah chuan a chhe thei lo. Heng candidate zo zai zingah hianin mnf candidate zingah pawh Congress candidate zingah pawh maw mla ah mi tha an awm. Khawi party ah pawh mi tha an awm vek. Chuti ang concept mindset kan neih hunah chuan kan ram hian development nasa takin a hmu ang. Chumi kawng zawngah chuan Pu Hriata chhangte sawi ang chiah khianin kan harh thar a ni. Hei hi chu ka veina rei tawh a kan lo tlak deuh duh a ni e, min lo hrethiam teu. Khawp mai. Chuvangin Congress a nia, Congress kan vote thanga pi leh pute atangin ti kha an awm tawh mang lo a ni. Chuvangin an en vang vang a candidate tha an tih chuan emaw sorkar an thar lo awm tur a awm chuan an vote pawp pawp a ni tih kha ka hmu a ni. Chuvangin Sangni leh Sawmpakua ka independent ve luk lak ti maw ve satliah ang kha chu ni tawh lo ni. Tunah chuan ka independent ka phur ruk na em em chhan chu Mipui hian party party a ngai lo, MP pakhat chauh kan nei a. Chuan MPC emaw, ZP emaw, mnf emaw, Congress, bjp ngai lo. Mizo ah chuan MP kan neih kha Delhi tlangah a zuk fawr hle tur a ni. Fawr ngam tur a ni tih ngaihdan an nei ni tih ka hrethiam a ni. Chuvangin party hisap lovin keimah ringawt Ringawt pawh party candidate paruah kan awm a, kei chuan tha ka inti ber lo thei lo a. Mahse mipuiin tha an tih ber kha an vote ngam dawnin ka hriat avangin khawnge ka rating hi tha ve tawk e tiin ka rawn ti leh a ni. Chu lai takah chuan engvang nge i tih leh tih lai takah khan Mizoram in a mamawh ngei ngei chu Mizoram chu state te a ni a, kan budget za 85 deuh thaw kha central atanga rawn kal a ni. Chuvangin central ah khan MP for deuh parliament a tawngpawng rak ringawt ni lo. Maw? Au chiam chiam ringawt ni lo. Scheme zuk sawi chhuak thei. Pu Lalduma tawngkam takin Central nge ni sponsor scheme ni lo, Central project fully funded by Central project ang chi kha Himachal a awm a, Nagaland a awm a kan duh ve nia khawngaihin tia MP ina a budgeting lai level a ava interfere ve na tur kha ka duh ni. Ta tak khan kan state sorkar nawi deuh mahnia own state resources maw fund nei lo kha Central leng tuna National Highway a leih te ka sawi a, sawi fo hmania Serchhip atang ka rawn haw thla a ni. Hemi hmanlai kan Serchhip kawng hi ka rawn zawh a ni. A lo bawn lutuk tawh mai a ni. Tlan fua fua tawh mai a ni. Tah khan ka ngaihtuah ta hei hi Mizoram pawisa siam a ni lo a ni. Central ina Ministry of Road and Transport, National Highways, NHIDC hmanga siam a ni ta a ni. Khatiang ang scheme a kha Central atang hian a rawn kal ve zawih zawih tur a ni ka ti a ni. Central kan tih hian kan hriat tur chu Mizo mipui ten kan inti foreigner riau mai a ni. Serchhip leh Delhi leh Chennai kha an centre dahin ang reng. Chuvangin Central fully funded scheme-a kha sawi chhuak turin idea neiin ka zu kal dawn a ni ka ti ta a ni. Chu chu ka phurna lai a ni. Tin, MP nih hi keimah ka chak satliah an ni lo a, ka that vena tur lai nia ka ngaih avanga rawn in burti ka ni ta a ni. Chutah tak chuan tuna Pi Riten a sawi ang khan ih hei mnf te pawh kan sawi kai lawk ang a, Pu Vena Rajya Sabha MP ni mek Lok Sabha ah a ti. A hma lawk pawn Aizawl South One ah a ti. Mahni a fiamthuin kan mnf thian te ho ka zawt a, Pu Vena lo mnf ah Razuat ve maw Razuat English leh Hindi thiam ve deuh in nei lo mi ka ti a ni. Chumi awmzia chu kan sawi kan sawi khan Pi Ritesh ang chiah khan MP hi a lo la creative lo a ni. A mawm lo a ni hnai hi. Chuvangin Mizorama Delhi a MP nih ai chuan Mizorama maw Autonomous District Council a member nih an duh mah zawk a ni. Chuvangin MP hna kha a nge ni a missionary thinlung a lo thawh chi hi lo ni tih ka hmu chhuak a ni. Chu chu ni ta sela, chu chu ka rin candidate leh na chhan leh tun tum hi zpm nge ni kalphung thar a mipui sorkar kan nei tak avang hian independent kan nei tan hope a sang a ni. Chuvangin zpm kalphung thar ah mipuite sorkar an kan thlang ang chiah khan mipuite independent candidate kha party independent of any party tihna a ni. Party tel lo. Independent a ni ta. Mahsengin kan thianpa hmahni a sawi chu independent ti tawh suh pu hriat mipui party ti rawh ti ni. A party kha lian ta ber mai ni. Chuvang chuan hei independent ni mai la ka thinlungah chuan party lian ber ai awk a ni ta ni chu. Mipui mipui te MP ni ka tum a ni. Chuvang chuan kha ka confi lutukin ka rawn kal a, kei kha confi engang pawh ni la mipui ten min vote lova, vote ka hmuh tam ber lo chuan ka tling dawn chuang lo. Chuvangin vote kha min pe turin maw nge ni Congress emaw mnf emaw tih vel lo ngaihtuah buai ngai lo MP ah. Pakhat a zu kal leuh leuh UP chuan 80 an nei, Bihar in 45 vel an nei, West Bengal in 40 khang kha chu party hisap in kal se dik lutuk tih kha ka rawn tih chhan a ni ta a ni. Aw chu chu ka rawn sawi ta. Tin kan Thiante na sawi khan ka agenda ve deuh ka sawi zung zung dawn mi? Nge ka tawp rih dawn? Ka tawp rih mai dawn mi? Pawi miah lo. A thaw hnihna. Thaw hnihna kan sawi anga hmanhmawh deuh a sawi ai chuan tha ka ti zawk a. Chuvangin tuna. Inthlan hmasa khan candidate a phur ber ka ni. A phur ber. Sawi nasa ka better mai la phur hmel reng ka hria. Khami ai khan ka phur tawh zawk. A tha a tha. Chuan round hnihna kal leh kan hun chan ve kan zo der mai. Kha tlampang han hnam leh chungchangah khan i ngaih pawimawh i sawi pah khan chu mi sawi tel tur chuan Hei tun tum hi panel board panel member ah hianin pathum an thu a chuvang chuanin hun hi kal chak riau mai a tihianin Pu Hriata Chhangte thusawi lai bik te kha kan la phei ang a midang hi chu kan react lem lo vangin tun tum video chuan Pu Hriata Chhangte ngawr ngawr a ni ang aw. Chang mah UCC chungchang te pawh a hlauhawm lo zawng hian i sawi deuh zawk thin a. Hei hi enge mipui lampang hian a hlauhawm lo zia pawh kan hre tawh lo hmeichhia e te chu. Hei kha tlampang han hnam leh chungchangah khan i ngaih pawimawh i sawi pah khan chu mi sawi tel tur chuan kan sawm pah che a. Enge nichai khan i la sawi ve hman lo a i ngaih pawimawh tur te. Kan pin i duh chhan. Mi minute nga khung khung sak thei che. Hmasain kan sawi anga kha Pu Pu Rualchhinga khanin a sawi a sawi dan khan uluk deuh a ngaihthlak chuan Kan bjp ve loh chuan development pawh awm ve dawn lo ang maiin a sawi a. Ni miah lo se chuan. Mahse chu a sawi chu bjp ni lo bjp ni ve lo chung pawn A tam leh zual kawngpui a nan tam ka ti lutuk. chauh. A tam leh zual nan tih pawh kha kan sawi duh chu min lo tibuai lo ta se kan tibuai lo bawk a mah chu min tibuai khan concentration a tibuai a. Chu chu ka sawi duh zawk taka chu sorkar kalpung kan hriat loh vang a ni. Sorkar in chengkhat a hman dawn reng reng hian public interest in a justify tur a ni. Chuvangin double engine te kan tih hi political slogan a ni ta a ni. Entir nan ka sawi tum taka chu Central ah khuan tunah tunhma Congress hun laia Planning Commission ang kha awm tawh lo ni. Planning Commission a awm lai chuan Pu Hawla'n Rahul Gandhi nu leh pa te hre tha a, a zuk sawi chhuak mai. Mahse kha ka awm tawh lo ni. Tunah hian Mizoram ah hian eng party pawh lal se, zpm pawh lal chho se, bjp pawh, mnf pawh lal chho se la, Central in state hnena Mizoram hnena pek tur hi population hisap leh area hisap leh difficulty scoring hisapin a pe hrim hrim. Chuvangin kan mithiam hotu phei chuan 20 25 hnih ruk hnih sarih hnih riat vel kan hmuh tur Central atang rawn kal tur pawisa an sawi lawk thei vek tawh. Chuvangin double engine kan tih ang chi Delhi ah bjp an la la hetah bjp MP nei ve ngai bjp la ve ngai tih chu kha chu tih mai mai ni ta ni. Chu ka sawi duh ni ta ni. Pi Rita kha chu ka sawi thui vak lo ang a, ani kha chu interesting dan kha dang a. MP kan tih hi kan hre chiang lo niin a lang bawk a ni. MP hi hmania pawh kan party thenkhat ho in an sawi chu MP chu liaison officer angin an ngai daih. State leh sorkar in kha lo thawk turin no. Kan hriat tur chu MP chu parliamentarian a ni ta a ni. Chuan MP ah parliament an sawi ho chu union list leh concurrent list a ni ta a ni. State in a ngaihtuah tur thil a awm ta, central in a ngaihtuah a ngai a, central leh state in a ngaihtuah tur thil subject kha a awm ta a ni. Chu tak chu kan candidate puite leh midang pawhin an zir chian lo lai chu ni ta a ni. Chu vang tak chuan MP thil ti theihna ka hmunna chhan chu ka sawi ang khan helama i zpm la lamaw bjp la lamaw aiin khuta MP khan active lutukin budget an siam rualah khan an officer level a kal anga baisap tura dik hi maw Manipur in tiang kan duh ve chutiang khatiang a ni tih kha a justification an ka pe dawn a ni. Chu taka chu Pu Laldawng pawn a sawi central subsidy central sponsor scheme State ina 10%, 25% a lo tum ang chi ni lo. Fully funded a kha ka tuipui leh bawk ta a ni. Khami awm tur chuan nangni kha bjp ni ve lo an ti dawn lo. Mister Chhangte, Mister MP, why do you need that? How will you justify that? an ti dawn ni. Amah chu sorkar pawisa reh reh hi in the interest of the public a expenditure kha i justify thei lo chuan a challenge thei ni. Chu chu legal point ka sawi duh ang. Pahnihna dang leh chuan hei Sanghni leh Sawmpakua ka pamphlet te ka la ring tho va, tun kum chuan ka siam duh tawh lo va, avang chu ka chian thawk a tawh avangin heta ka sawi duh chu MP ka nihna ang ka tih tur tam ber chu kan sawi bawk ang atan zawr zawrin pakhatna chuan Mizo te hian Mizo kan nih te, Christian kan nih te, Tribal kan nih te kan chin angai. Bjp hlawmna em em chu ka sawi anga bjp tribal tana hlawmna chu an lam an kan lam an phak loh khawp a chu bjp hian tribal concept an nei ve lo ni Hindu ni vangin Hindu ah chuan schedule caste a awm a schedule tribe a awm ve lo ni chuvangin bjp khan Hindu Hindustan Hindutva ang an kalpui chuan tribal of concept of tribal kha bo dawn a ni tribal consensus kan tih zawng zawng kan nei dawn lo a ni. Chulai tak chu ka sawi dun a ni. Chuan bjp kha China seng khan development pawh ni sela ka sawi chu khati chung khan ka hlau lo chuang hian a bjp kha kei chuan bjp thla sawm ka awm tawh a, ka hlau chuang lo. Congress ah pawh kum hnih leh chan ve thla sawm thum vel ka awm ka hlau chuang lo. Avang chu a hlawm ber zawk ah chu kan rinna ah leh kan Mizo na kan chiang lo ang tih hlawm. Eng ang pawn bjp kha rawn force sela Vairengte chhakah hian Hindutva awm dawn lo hrim hrim. Christian a ni tawh a, Christian kha fanatic Christian kan nih ngai a ni, practical Christian kan nih ngai a. Sunday Christian chauh kan nih chuan kan hnam a ral ang. Kan nitin nunah kan Christian a awm chuan ral dawn chuang lo, Hindutva hlawm lo bon tawp sawi duh ta a ni. Pahnihna dang leh chuan MP khan Delhi tlangah embassy hran hran te, multinational company hran hran te an awm a. Chutiangah chuan Mizo thalai ka sawi fo thin a, kan hmel chu Chinese a, kan passport a Indian ta a ni. Chuvai multinational company hian Mizo thalai te an duh ngawih ngawih tih ka hriat. Chutah chuan kan han kal tam anga tah chuan kan thalai te kha vah chhuah hrim hrim hi ka support. Banga thlang lampang an vah chhuah hrim hrim hian kan thalai te an hlawh hmuh kha an chhungte an thawn let thin ni. Chu kan state sorkar hianin development work kha lo ngah lo mahsela Non-resident Mizo kan ngah chuan an chhungte, an nu leh pa te an dam lohna emaw insakna tan emaw a rawn thawn let dawn. Chu chu development bon lutuk a ni. Chumi ti thei tur chuan ka sawi ang khan support kan nia, kan smart lutuk, kan thalai te smart haw haw zia nui zathlak zawk maw chuan kan smart. Singapore nula tlangval emaw tih mai tur an ni. Chuan chu chu ni ta pakhat dang leh chuan UPSC tih te Sub Selection Commission tih ka tih pawhin MPLAD fund hi hman tha ka ti a ni. Hei hian district tina district tina i college ah coaching a siam thei daih. Tin kan mla kan MP candidate dang tena an sawi hmaih thin a chu lai taka chu ka sawi duh chu 500 lakh MP fund bakah hian 7.5% of every MP kha tribal area tan a dil chhuah thei. Bombay East MP khan MPLAD fund hmana tur nei vak lo. Chuan a MPLAD fund atanga 7.5% kha schedule tribe tan a hman thei. Please Mister Khan, please Mister Mukherjee ka ti dawn a ni. Chuan MP ho tam tak tribal area tana hman tur pawh tam bon lutuk a ni. Tin MPLAD fund kha sawi leh duh chu independent ka nih avangin mipui mipui aiawh ka nih dawn avangin party ho heta unit emaw block emaw ho khan an inchuh ve dawn lo. Constituency ka sawi a, constituency sawmli awm a, ka vote hmuh tamna MP ka lo tling chu ka vote hmuh tamna hisap khan top ten, top 20, top 30, top 40 kan siam ang a, a first year ah nuaih zanga kha nuaih sawmnga then constituency sawm kan siam ang. Tah chuan party lo inchuh buai tur an awm loh vangin MPLAD fund lo buaipuitu tur committee kan siam a, chu chu zpm mla ni emaw, mnf mla ni emaw, Congress ni emaw, mla tin te kha coordinator an ni nghal ang. Tah tak chuan Central atanga MP fund rawn kal bakah ka sawi chu thalai te tan hna zawn kha awlsam a. Chuan pakhat leh kan sawi leh duh chu Zohnahthlak tih chungchang hi Zohnahthlak tih chungchang hi tawih te aw ka tawih te last point sawi tur ka ngah lutuk a Zohnahthlak Zohnahthlak hi chu ka vei rei tawh a sawi khan sawm chhuah pawh ka ni lo a tichu an tih hram hram pawh tik zawk ka la nia chuvangin ka khat liam a ni chuan Zohnahthlak inzawm khawm ka sawi fo thin a Tripura ah Zohnahthlak an awm mahni kan zu kal a Darlawng ho zingah thir Iron ore deposit ilmenite tha deuh mai lo ni ni. Chuan Chin Hills ah khian chromite deposit a awm bawk a ni. India hian five India hian 10% Cr2O3 kan lei chhuah kan lawm em em laiin Chin Hills a chromite awm chu 45% above a ni nghal tawp. Kan Zo Mizo hnahthlak te inzawmkhawmna hian kan thenawm ram ho hi Pathianin leilung hausakna a lo pe nasa em em mai a ni. Chutah chuan tunah hianin reilote ah Sairangah train a rawn lut dawn. Raw material ni lovin semi finish angin kan hralh chhuak ve ang a, kan keimahni mi leh sa ho hi Mizo hnahthlak ho hi economic ah ei leh barah kan in interdependent maw, kan in mamawh tawn chuan kan in unau dawn hrim hrim. CCA tih kha chu ka sawi a hma pawn ka hlau tawh lo a, CAB ni lai khan CCA lo nia Mizoram an hmang dawn lo an rawn ti a, hmang se ka duh lutuk a ni. Hmang se ka duhna chhan kan sawi lawk ang bak deuhin bawm khumi aw khumi bawm kan tih ho Bangladesh ho khu Minority an ni, Christian an ni a, Bangladesh ah tih duh dah an ni, ni der vel sela khami CAA hmang an lut ve thei, a rawn Indian ve thei. Engpawh ni sela sec third round ah kan ti tha leh. Minute hnih diat diat a tawp nan hun ka pe cheu anga zawh bik pawh ka nei tawh lo cheu. Awle, round dang kan en leh ang. Tih lai chuan hei party deuh vek an la ni. Heti independent candidate nang ber kher hi kan thlanna chhan tur enge i MP i nih ve ngaihtuahna chhan min in Chu chu lai tak chu ka sawi duh ni ta. Niching khan independent candidate tin min address min address a. Mahse kei chuanin mipui party candidate ka ni ta a ni. Congress ka ni lo a, mnf ka ni lo a, zpm ka ni lo a. Mahse zawm Zoram leh hnam, Mizoram leh hnam hmangaihtu, hmasawn se duhtu Mizote Kalphung thara mipui sorkar thlangtute ho candidate ka ni ta a ni. Tin, keimah mimal hrim hrim hi Pirita te sawi ang kha ka comment chak ka comment tawh lo meng a. I Central sorkara kum 30 deuh thaw ka thawh hnuin oil company leh Ministry of Mines a ka thawh hnuin ka ram veina tawp thei si lo va. Chuan kum riat vel ka la nei laiin ka rawn bang a ni, voluntary retirement. Chuvangin ka duh ber a ka ngaihtuah ber chu Mizoram leh hnam 12 lakh population tan hian Delhi tlangah khuan an aiawhin MP ni ve ta ila tih ka ngaihtuah a ni. MP ka nih chakna chhan kha ka pension hlawh pawh a zat dawn lo. Khalamah kha chuan ka buai lo. Chuan facilities lamah ka buai lo. Amaherawh chu Pu Hriata Chhangte kha kum nga bawr vel, tuna kum 50 pakua ka nia. Ka pik lutuk a ka ngaih lai nia chuan keimah pawh ka fit lai a ka ngaih a ni. Chuvangin helai hmunah hian mipuite min hriatthiampui a. An aiawha Delhi tlanga mimal angin emaw, ram leh hnam angin emaw, sorkar angin emaw, Maw min min lo thlang ve tur ka duh chhan chu Mizoram ah zpm a sorkar a, eng pawh lo sawi chhuak ila central fully funded scheme kha project kha sawi chhuak ila tuna zpm state sorkar ta tur tho tho hi ni. A enjoy tu tur leh hmang tangkai tu tur chu an ni ta a ni. Chuvang kei chuan state ah zpm emaw mnf emaw a lal khan min ti buai lo a ni. Chuvang mipui tena kha kha min hriatthiam pui turin ka duh a. Tin pahnihna dang leh chuan kan sawi angin I MP chu parliamentarian a nia. Pi Rita khan a sawi zawk a, a hrethiam chiah lo va. I ka sawi MP ka budget ka sawi ang khan ni lo. Ka sawi zawk chu budget forming October November lai velah khan va len keuh keuh a ngai. Khatah khan teima ka ngai. Hetah Pu Venan a sawi pawp a, buaizui awm chuan lo chu engmah ni chuang lo. Chuvang keina ka sawi duh chu a kaida ka hria a ni. Tin i law legal background nei kan ni. Advocate kan ni. Chu chu kan danglam chu nei ta a ni. Tawng thiam ringawt kha a ni lo. Tawng te chu ka sawi angin kut dawh pawn tawng vai tawng chu an thiam lutuk. Tawng ringawt thiam an tam mahse sawi tur hria ram leh hnam vei ram leh hnam hmangaih kha kan mamawh ta a ni. Kei chu tuma sawm chhuah ni lovin risk ka rawn la leh ta a ni. Chuvangin tun tumah hian ka lo ka lo request a chu chu Pu Hriata Chhangte hi in huat zawng ngawih ngawih ka ni te ni lo chuan maw khawngaihin zpm in test thin ang hian min test thin ve teuh ka ti a ni. Chuvangin kum nga chhung hian ka performance a lo nawi hle ni chuan ka ti zawm tawh lo ang. A ni lo chuan in thu ni sela. Chuvangin vawiin hian ka sawi duh chu khawngaihin party theihnghilh ila Pu Hriata Chhangte hi a insawi ang hian a ni nge ni lo. A dak thei hmel viau a, mahra chu khu lamah enge an dawn tih kha min test ve thin ula ka duh a ni. Chuan a background zawng zawng, experience, qualification zawng zawng kha ka nei ve a, Mizo Christian ah ka chiang a, tribal ah ka chiang a, party ah hlauh pakhat mah ka nei lo. Ringtu tan hlauh tur pakhat mah awm lo tak tak ah chuan. Chuvangin kan Mizo na kan Christian ah kan chen chuan he khawvel hi a wow a ni maw. Chuvangin chuvangin min vote turin ka sawm chu a, khalai takah khanin khawngaihin min huat zawng tak te a ni lem lo chuan khawngaihin kum nga tan kum nga chhung tan min lo test ve deuh a ka ti a ni. A vawi hnihna ni tawh bawk sia. A vawi hnihna ni tawh bawk sia. A inkandidat zingah a hrat khawkheng ber ka nia maw. A tawp ber nanin Pu Chhingtea kan sawm anga a ni hi. Awle, Khati zawng kha Pu Hriata chhangte thusawi chu nia. Ani hi a advantage, hnam dang zinga che tla tura a advantage nia ka hriata chu, a thatna bik nia ka hriata chu, a mitmeng a hawi her, a che zia vel khi hnam dang hoina an zah tur chi a ni. Tin, hnam dang ho zinga che tla tam a nihna hi a hriat a. Ka lo sawi tawh a, a ramri issue ah pawh hnam dang te nen platform khata an thut khanin hnam dang ho khanin an leader en deuh lek an en deuh mah mah a, an worship deuh lek lek a ni. Pu Hriata Chhangte hi khami kha a charisma maw ih eng nge A mizia khi hnam dang ho zah chi a ni tih ka rawn sawi tumna a ni. Chu chu a advantage pakhatna ni ta se la, mawn mang theng ber a sawiin tin a dawt leh chuan advocate a ni khi a ni. Hei advocate kan tih hianin ah Mizote chuanin kan lo ngaisang lutuk lo pawh a ni maithei, amaherawhchu hnam dang hian an ngaisang a, an hlau bawk a ni. Chumi legal background a nei a advocate hriat a chhangte A zu ding a nih chuan hnam dang hian an zah ngawt ang tin Hindi leh English a thiam nal. English a a tawng phei chu ngaihnawm tawp a ni Pu Hriata Chhangte hi maw. English a thiam em em bawk tin a sawi tur chin pawh hi a hre viauin ka ring bawk a. Chuvang chuanin hei tun tuma kan MP ho reng reng hi MP ho han ti mai ila MP candidate ho hi maw an Mahni line ah hian an tha hlawm lutuk a ti mai teh ang. Hetah zpm ah Pu Richie-a a nia, Congress ah Pu Biakzama, mnf chu kan hria Pu Vena a nia. Pu enge Rita Malsawmi te pawh khi Rita Malsawmi PC atanga MP candidate pawh hi kan lo ngaithla tawh a. A pangai viau, a tha viau mai bawk a, confident a nei tha a, amah a inring tawk a ni. Tichuan Pu Hriata Chhangte hi chu confident level chu hriat chian sa, mi confi lutuk a nia, hnam dang pawh zu hnuai en raih thei tur khawp kha a nia, chuvang chuanin a zu tlang tla viau dawn tih hi a hriat reng mai a, a thil tum hrang hrang te, a manifesto te a tha em em bawk a ni. Engpawh ni se kha tih zawng kha tun tum video chu ni leh phawt teh se.